Lindsay bom hi July ni sari sangkha zakwa sumkwa pariata Tennessee USA ya piangin umi pa Joshua ti mingpu aneya no pangte takte alani lain anule pa chona sataka in mu thiam lo na wangin anin chena Lindsay nu chuan Lindsay le a u Joshua chu Washington a khote takte McCleary a chuan in bengbel turin a pempui ta daya McCleary chu kho chengker le theng thonom tak ani baka ami chengte anin po in a khwa chu a him hleya no pang chanlen na atana du thu samani Lindsay hi no pang hlim thei tak nelum tak le har wang mani thu du ve tak ania anu Melissa chuan Lindsay chu no pang chong du tak ania Lindsay chu apian tirina chong thei ngal ti in fem thu thona nan manchin thu asoi rem a she hleya thu zia le thon thu shil te hinwa ma ti thei hleya kum somi ani achanga puitin hun chuan thu ziak mi ni atum thu asoi chin June ni somni paruk sangni pakwa zir top ni chuan Lindsay le a u Joshua te chu Lindsay chanu Michaeli te ina kaltumin konga chuan an kala an kal konga chuan an unau chuan anin hnial thinjima anin hnialai chuan an chung ko chian chetak pakhat an tok hlau mai an mi to chuan Joshua chun ina ker le mai tur le Lindsay chu ama a Michaeli te ina kal mai tur chuan a shila anin hnial thinrim thuya hlau puite po anima na ti chuan Joshua chun in lama chuan hokir le in minute nga vela anin chu a thlenga Lindsay po a chianu te in lampan chuan a kal ve ta bokani Lindsay te in le Michaeli te in hi a in hlat lem lova Lindsay chu zandar soma po an inala thenlo awangin Melissa ril runwam lo chuan Michaeli nu chu a khol ta ringota Michaeli nu chuan Lindsay chu dar kwale achan via an in na changa chwa to thu in lo changa Lindsay hi Michaeli te ina vuitam akal fova chu tenga rei chu athang ngai lova kalkonga huna man zat omang po Melissa chuan a shivya wani Darkar chan ve nuwa po Lindsay chuan inala thenlo awang chuan Melissa chuan thil dik lawa omaring ta ani Melissa chu akar chuan Lindsay zong tur chuan a inkhal chhuak ta ringota reinga Lindsay zonga atlan kwal hnu chuan Lindsay a ho to mel takin ti in a inkhal ho le ta zan laidar som pakhata po Lindsay chu ala holo awangin Melissa chuan Lindsay chu mibo angin police a report ta ani chuan Lindsay zong tur chu anin rat ngal da chuk chuka Lindsay chungte an chinom khoveng te le police te chuan Lindsay bono kong mai ne lo McCleary khopum pui chu an zong swak ta veka ma se Lindsay omreng reng mo tur omlo atu kalo thlenga Lindsay zon ha chuan han chan le a ma se the me ang lo ani Lindsay le asul nu omang reng reng mo tur omlo ni aliam zela Carly lai chu aliam ta McCleary khopum pui chu soilo wi sathiam le thlona ten Lindsay zon na chu thok ma se Lindsay ber chu mo tur om si lo zon theina zong ram hnoi lui le ngote po zong ma se masona a om thei chuang lo chutiang khopa an zon na sat po mo tur om si lawa chuan chen kha chuan Lindsay chu a unau pa Joshua nen anin hau awangin adu thu ngei in atlan bawanga kong abau zuita a ten ngai ta hialani ma se Lindsay khan thomnu in thlak nu tur po aking lova phone nei lo ba ka poisa motor chuan man tak ngel po pek na tur anei don lo awangin lotlan bauta po ni se McCleary kho chunga chuan om ngei don tina ania chuti emema kum sommi abiru thei chu thil oyom lo tak ani police te chuan Lindsay bona hian miswal tu emo inrol ngei ni in an ngaya ruk bau ni ngei in an ngaya ni ti chuan Lindsay te chenna bul hnai abik takin Lindsay bona kong kama chengte chu zona an zo chanta a Lindsay kha konga akalla yan huem ti te akalla in thil dang lam thlenga omem ti te chu police te zona tlang lon berani mi pakhat chuan Lindsay zandar kwale achan via a holam konga akala mu thua soya Lindsay chuan in lampani na ho ngei ti chu ti chiang ta Melissa chuan thil ni theile thei angalo ngai to ve char boka thil pakhat a shi chhuak ta hlau mai Lindsay bo ma kar khat liam ta khan an chungkwa in Taken ti movie chuan ena Taken movie a chuan sarkar ta na operative na thokchin Brian Mills fanu an kidnap ani kha Lindsay chuan makti takin anu chu enin hetiang hi ataktaka athleng chinem ni ti in zota anu Melissa chuan o thlenge ataktaka athlen chin wang hilomi kalna chin shia zel ka duwa rules te kan siam ti in a changa movie an en nu kar khatna a cha Lindsay a bau ta ani kha chu aya la makle rap thak chu Lindsay bawni ma che in Lindsay chuan ari runom lo thule thil chhalawa thlengdon nia a sha thu a shil ni in Melissa chuan a soi ti chuan a soya changa darkar somni pali chung lekin Lindsay chu bawro ka atham ral ta dai emoti torin about the makani kha Melissa in interview a soi zel dan chuan Lindsay bo ma kar khat lam ta khan Lindsay le a chan te chu event pakhat chimin an kala
local park avantlang inthiarna an omlai chuan mipa pakhat chu bedroom a chuan a luta meiche naupang pahnih omna bedroom pawngkhar chu hongin naupang pahnih te chu a thlir vungvung hnuah tlan chhain a bike chuan chaktakin a tlan ta dai ni in a sawi chumi car vek chuan Lindsay le a thian nu anin bulkonga an kal lai chu carvar in azui zel nia an hriat thu Lindsay chuan a hrin ni in a soya Lindsay nu in carvar a soya chang chuan carvar chu police te chuan an rin zun le tangot mai ani CCTV a chuan Lindsay te chena bulvel le McCleary a carvar a tlan le tlan laute anin Lindsay bozana changa chanin local gas station a CCTV te chu an cheka carvar chu an muta mase Lindsay khan carvar chu eng model nge ani Melissa kha ashil lava chu mai ne lovin carvar chu tamtaka omsia evidence tan chatok lo ma se an mu chwa carvar nei tu le a chanchin chu an chui chhauta a ma se engma thil dang lam mu chwa an nei chwang lo police ten Lindsay bona kong a chengte zona anzo ang thavin Lindsay le McKaylee te inin car 4th Street a chengtim Hartman tlere dor nei tu chu an zot via ani chuan Lindsay chu a hriat ngai lo thole Lindsay a bolai khan McCleary a umlo thote ambulance company a volunteer training tura akal dai thote in a lo changa a statement chu film khur thola ti in police te chuan an kol cha a CCTV a Lindsay te le McKaylee te inin car CCTV footage an chuan police te mitla MM2 a umta thlat mai chu Tim Hartman ani Lindsay bohun live khan Tim Hartman chuan McCleary a umlo thoi na changa ni kha mase CCTV a landan chuan Tim Hartman chu atlare dor ngakin McCleary a omnge yani Tim Hartman khan engwangin nge do ta soya Lindsay bohun lai khan engwanga mundanga anga insoi nge ani ti chu police te chana shat do ber ani ti chuan CCTV an han en chen le swan thil thar an shat bel le ta Tim Hartman an adora kharnu chuan Lindsay bawna konglam apan ti chuan mule ta Tim Hartman chuan Lindsay a shat ngai lo thu a soi kha ani sia mase Melissa chuan police te chu Lindsay bawjang khan Tim Hartman hian azon pui thote Tim chuan akara aphur thole Lindsay mun ngai na taktaka te Lindsay zonga an tlan kwal thote a soi le ta a Tim chuan Lindsay chu a siamai ne lovin about tipo alo shereng te na ani police ten Tim chu engwanga McCleary a umlo anga insoi nge ani anzo chuan Tim chuan a chaining na achanga alet le mazia alo manghil thoi na changa zandar kwale a chanvea a umna anzo chuan a chaining na a alo thoi na changa police zone chu chatak takina chang zela police te chuan Tim chu kawin anzo na ngai bok chu anzot le china Tim chuan aning ta deuh aniang zona chu ama ai chuan a chang chadu ta lo hle ti chuan polygraph test do soilo test na voi ni an nei tira a voi khatna chuan Lindsay bohun laya a umna mun police te a chil chungchang chu a pas ta hlo mai karni nuwa cham police te chuan kaule in polygraph test masa chu a fail thu shilin polygraph test chu a voi ni ana atan an nei le a heta hi chuan rel fel theilo a umza chu a pass lawa a fail bok lawn ti in result chuan a tarlang a voi thumna atan police te chuan polygraph test ti tiran tum le a mase Tim chuan alulul chho in an hial fi thlata thak ani police te chuan masona tak an mu theilo rinhlel tur taknial po an silo an beidong ti chu ani taber mai Lindsay rang taknial po zon mu tur om silo ti chuan Lindsay bowa changa kumriat na September sangni sompakwa chuan sepel tu ramwak chuan mishing rang cheto tak chu Washington kho chaklam McCleary achanga mail za ahla chuan a mu thu a reporta police te beng bra zong tak maya launia rang chu endik turin FBI lab Virginia anthona DNA test result chuan rang chu Lindsay rang ngei ti ati changta ani Lindsay case sumi bau case ni to lovin tol tha case alauni ta Lindsay rangan muna borvel chu police te chuina chuichan na masaberania an thui zela an beng ver tak thil shat an nei ta hlau mai chu unaw mi pa pathum kumsum rat le somko in carvel tur no pangkhwai khemching tia shatlar in khata chenghau te chanchin chu mi chenem ngai te ka achang an sia chung mi te chu Thomas Edwin le Charles Emery te an ni police in aninan handap chuan no pangthalak le video moilo tak an mu chwa baka me cheno panglaka an thil ti chak zong zana tamtak an mu chwaka hurherna lam thil mai ni lovin in ngai sak le twal tha te thlengin an thil ti chak dan chanchin tamtak an hai chwak ani chu mai ala ni lo me cheno pang thom no in khwalemna phekhok le an ki korte te thlengin anina chuan a let rim ruma police ten an chui chiana chuan Lindsay bawna kong achang heng putar pathum te chena hi mel zamani se Lindsay bawhun live khan Lindsay bawna achanga mel som thoma chena in an lo nei reng mai ani
Sutiani chuan anni tampo zan rei to lam Maclaria me chenau pangruk bautur zonga tlangkwal velpo a olsam don tina ania heng unau pathum te hinau pangkhwai khem chungchanga case lo nei do vek ni in Thomas le Edwin Phei chu jela te po an lau tang ve zak zak to a Charles Zero athu boy thutlinga pomsak ani lo wang chawa jela tang lo ani ma se heipo Kim Hartman ang thovin Lindsay zu an that nge tia pu thluk na tur le evidence chathaka omsi lo awangin no pangkhwai khem ching pathum te po chu man thei an ni bik lo ti chuan Lindsay ro bawa thatu chu tun thlengin man lovin ala zalin ta reng ani tun thlengin police te chuan Lindsay case chu an la boy pui hleya beidong du lovin atan banner te siamin Lindsay in adik na chanwau amu theinan Lindsay ruk bole tha ani chungchanga a chantin shia information pedu apyang tan an thu sha te thon theina tur chu thalaka kan mu ang hian an siam top mai ani kan video te muno min ti ngai ka be saya video thara pyang hi monghal theinan subscribe button le notification bell khamilong me sak ve don nya